tun tru ma hi chuanin thon thu te hloi po ni lem lo karon soi don ani ai thil pek keng swal ti ania heti ang em ema thil kal swal hi awang ve viau in karing ani tuna kan lo ngai thang sia ko na chu kumriat mi lek ani lai chuan anu le pa te chuan anu pui ta na thatur an mel pui tran to a to pa chuan nula mel thatak mai anom na tanga hla ve takami chu an du pui ta hle maya an hne na palai hna va thoka siagon chu an mak pa ta na an lo pom thengem ti vashe tur chuan mi an tir ta ni chu mi te ina an mi tir pa va thlen lai chuan nula te chung kwa chuan chhuat lai a hian chengkol an lo eya a kor chunga mi chu an lo hip chuaka an ei tui boka an lo bu tlak hloma chu pa chuan kongka tanga avadak chuan an lu lo butler tler chu awa hmu chuan alaka lu lo bua angai ngal mia maya avakal chan po chu engma soi ta lo chuan man mo takin a lo kir le a siagona nu le pa te hne na chuan nula te hne na avakal thu le an chung kwa chuan in lungrol taka an lo rem ti thu aron hril hawng ani siagona nu le pa te chu an lo lom hle maya chutia an bia na te thataka an lo don sona wang chuan an hlim hle maya an fa ten in nei na man ani thuai theina anin buat sei tran ta ngala atopa chuan engkim pe felani ta boka nula in lampan chuan chuak ta ngala chuti pa chuan thilpe katan loi pahni sakor pahni bong pui pahni thir ketli pali zubel pui som paruk blanket pahni le vokte pahni te an keng tel ngala an vathena nula chung te makhan ti zia mai chu soi nge na pom lo an fa te chuan siagon chu an fanu chuan siagon chu pasala ane ang ti te phei chu an ngei tuana po alo om ngai reng lo ni chu aton tona an han hoi hai vel na salu tuk tur le siagon ate lampang hril hai na salu tuk tur ka ngei to hian kanui aza khop pai ma se heti ang deuh tong to te po kan om mai theini in nei da lam ni kher lawa te po ole nun ti hlim tu tan ka ron bel ve mai mai ni kha covid ripui nin om bor lok lu tu kara hian him takin lo om zel turin du sakna ka hla na che